clear to the in savain chi baile vekule video mas zo ka khan Tunlai hrileng chungchang a Hrilhlawkna then khatte kan lo clear ho to a tun chum video a po hian he hrileng lar mai COVID-19 anti mai chungchang a Hrilhlawkna pakhat kan clear ho le don ani he Hrilhlawkna hi November ni somni sang ni le som paruk dei to a Hrilhlawkha alo ni to a chu Hrilhlawkna video toy te chu ama sain kan clear ho don ani uluk takin in lo endonia. You will have another disease more deadly, and I saw it coming from the sea. They will investigate it, they will find it, it will come from the ocean, more deadly than HIV and cancer, very fast, very aggressive. How are they going to bring it out of the sea? I don't know. Is it a weed? Is there a creature in the ocean? Is it food from the sea? But it will originate from under the waters, from the ocean. And thousands, if not millions, if not billions, will die. Ole, tuna video kan thlir zo tak chi a thushil tu hi aming chu Emmanuel Makandiwa ania ani hi Africa rama thushil tular mai pakhat ania he Hrilhlawkna hian Makandiwa hian hrileng hlaum tak mai alo chhuat tur thu chiang takin asoya amai ro chu kan hmu ta kan khan avoi khat pon na hian chuan ama po hian ala chiang lo hle maya ti chuan he Hrilhlawkna alo puan ni November ni som ni sang ni le som paruk nu thani le ni som pariat aral nu a chuan Makandiwa pok hian February ni sari sang ni le som pasaria chu hrileng hlawm tak mai lo om tur thu alo soilok to chu a aya chiang zok le a detail zokin aron soi chuak le ta chu video chu toite kan clear ho leang. Again, remember the prophets that I gave about a disease. Now each time I'm praying, I'm seeing now it's coming closer and closer and closer. A disease from the sea, which will kill more people than any disease that you have fought before. Very fast. And I saw people falling like leaves and dying. They will do everything to investigate where is it coming from. They will not find. But eventually they will confirm what I'm telling you. Something will bring that disease from the ocean to the land of the living. It's a plague that only God can stop. Ole tuna video kan clear ho ta ka tang khan chiang takin kan thayanga he hrileng hi tuifin riat thuk taka tanga lo chuak ani tur thute chiang takin asoya tin chu mai chu nilowa he hrileng hi hrileng om to zong song aya hlom zok le rang zok ani tur thute chiang takin lo soi to ni thil mak deuh mai chu Makandiwa hian he hrileng hi tuifin riat monga in siam ni in asoya tin Makandiwa hian he natna hi HIV AIDS natna te cancer natna te ain arang zok dona ni ti te mitam takin an thi pui tur thute alo soibok ani chu mai chu la nilowa he hrileng hi enkol na le ti dam na dam doi aom don lo thute nen lam chiang takin alo soibok ani tin Makandiwan chiang taka asoi pakhat chu na thel thingkung atanga alo ta ang main mishing kotlaya thia an tluk top top tur thute amu to thu chiang takin alo soibok hetinganga hrileng ri biom tak mai alo chuak dona ni ti Makandiwa hian asoi rual hian beiseina a umlo top ero ani lo ti asoya beiseina pakhat ero mishingten kan nei thu asoi ani chu beiseina kan nei chu pathiana ani thu chiang takin asoibok. But why am I coming to you? So that we pray.
against it. So God preserves. God gives life. It's a plague that only God can stop. They will do everything. But God shall give power to his people. Hrilhlawkna atanga Christian tena kan hriat tur poimo em mai chu hei hi ani Chronicles panina bungsari chang som pathum le chang som pali thu a chuan vante ka khara ruate sur lo emo kami te jinga hri ka len ti re moa ka mingpu kami te chuan in ngai toma an tong traya min zona an omdan sualte an hoisan chuan vana tangin kalongai thanga an sualte ka ngai damanga an ram chu ka tidam leang atiani heting ang hun har sa le heting ang hun seoma heting ang hun khir khana hian in ngai tlom takalalpa kan dora lalpa ne na kan tong trai chuan pathianin vana tangin kalongai thanga an sualte ka ngai damanga an ram chu ka tidam leang atiani voina hian he video lo thlir tu mi pui zong zong te kanin cha du choi hi ni in ngai tloma tong traya thu pa choya pathian hena kan tluk lu angai tak set ani he hun har sa kan ton me khian pathian min hnai tir sela pathian bel le zualila in khom kan ti top lailok ani emo pathian biakina pathian kan biak arem ri lo ani poin mani huna mani pindan chunga thinlung dikle ril rudik tak puin pathian biak bang lovin lalpa awila ti chuan dam na chu kan hena alo thleng le don ani tunang hun har sa hian khovel thila be seitur kan nei lova khovel thiam na dam na aom heklo he hrileng hi ven thei ania nima sela ti dam na dam doi aom lovani chu wang chon thil chiang em mai chu kan dam na tur chu pathian a oma kan him na tur chu pathian a omani sam ziak tu chuan pathian chu kanin hum him na le kan chakna mangan lai tan pui ver tu nai rengani chu wangin leilung hi lo danglamin tang te hi tuifin ria chung daya in son ma sela kan hlau lovang tuite churi humin phul bul ma sela a phone na sat awangin tlang te hing dur ma sela kan hlau chuang hek lovang ati ang khan voina hian heng hun har sa a hian lalpa chu kanin hum him na ani ti sia ila lalpa a chau kan dam na le kan him na chu omani ti sia ila pathian ne na tlulutila pathian I awang u chuta chuan dam na oma chuta chuan him na oma chuta chuan ro puina omani chutiang anga kan tini chuan lalpa ro puina kan huanga heng hun har sa hian pathian ro puina kan hne na mu tirin lo om lenga lalpan amite min chandam le donani